Ngaithlatute, tun tum chu thu tawi fing si, tlem azawng in ngaithla lawk teh ang. Mihringin a tih theih sang ber hi enge ni ang tiin ka ngaihtuah fo thin a, tunah chuan ka hre tawh. Midangte tana thil tha tihsak tluka ropui leh sang a awm lo. Pastor pakhat hian mipa naupang hnenah, Mama, Pathian hian enge a tih theih min hrilh la, apple pum khat ka pe ang che, a ti a. Naupang chuan, Ka pu, Pathian hian enge a tih theih loh min hrilh la, Apple thingrem khat ka pe ang che, tiin a lo chhang let. Lal pakhat hian hlim a duh a, a ram chhunga mi hlim thei ber kawr hak sak turin mifing pakhat hian thurawn a lo pe a. Mahse a ram chhunga mi hlim thei ber chuan kawr hak tur a lo nei reng reng lo va. Sava thlawk lai leh nula hi tehkhin chi an ni lo. Sava chuan amah perh thlatu turah duh a thlang thei lo va. A themthiam apiang an van nei ni mai. Nula erawh chuan amah chhai tlutu tur tan duh a thlang thei tlat. Retheihna leh hausakna hi sum leh paia a innghat ngawt lo va, kan rilruah zawk hian a tehna dik chu a awm. Sum leh pai ngah tak uikawm leh inren em em duham hle si, zah pawh dawn phal lo khawpa nei lova inngai reng mai te tluka rethei hian awm chuang reng reng lo. Hmingthanna hi tui hu ang a ni a. Larna hi chu thil thleng palh ve mai a ni. Hosakna hian thla a nei avangin a thlawk bo thei a. I laka lawm leh hlim em em te pawhin naktukah chuan an chhia an lawh mai thei che a ni. Nungchang erawh hi chu a nghet tlat a, a danglam ve mai mai ngai lo. I kutah rangkachak zungbun a bun tir che a, i thin hnunah chemte a thiat bur leh si. Hmangaihna chu rinawmna inzui se, khawngaihna pawh ngaihsakna in nem nghet rawh se. Hausakna aiin hriselna a hlu zawk a, lungman tam aiin rinawmna a ropui zawk asin. Ngaihdam diltu ngaihdam dilna pawh ngaidam thei lo khawpa ngaihdamna tlachhamtu ngaihdam dilna chu ngaihdam sak a ni lovang tih hria la. Lungchhira, Sima, in lam leta i hnena ngaihdam diltu chu lo hnungchhawn ngai suh.